Kan satel khawi hi chaw te an heh ve lutuk a anmahni hi chaw an heh lutuk a kar khat chhung hi cheng zariat man vel hian ei tawk ve a ni umm an thil ei apiang hi an duh ve zel mai a kan chawhmeh ei ang ho hi chu an duh ve deuh vek ni hian ka hre mai a tunah pawh hei zik hlum an ei a zik hlum an duh a bawkbawn mai te mai pawl iskut kan chawhmeh ei apiang hi an ei a ni chaw hian lam reng mai a chu chuan fing ve tawh a an chawthleng ri te hre ve tawh a han kawm ila an nui ngut tawh a mahse pawn awm hian ngaina lo tlat mai a zun leh an ek hi tam ropui sen zun leh pawn ah lo then ni lo inchhung a luh hian tum char char mai a ni inchhung a awm chuan chhuat lai pawh mahse an lung hi awi em em mai a mihring bul awm hian nuam an ti ve a mihring te hian. Lungcha kan tih te hi Pathianin kan enkawl tura a siam an lo ni tih chiang khawp mai ang kei. He puitling mi talh tur ka hmu a, khawngaih a kan lei ve ringawt a, tunlai an enkawl an hau tak zek mai leh nghal. Hei hi ka lei hnuhnung zawk a nia, saw kuta saw kuta kan ti mai an hming hi kuta erawh an hming an ko hian chuan an hawi ve vung vung zawk. Kuta erawh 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 a lian zawk hi kei 20 vel bawr a ni tawh hi ang a hei kan lei tur chuan cher a chaw hian duh lutuk a an thau te chu rit. Chu kan ti chawi tawk tham an ni ve ve tawh a ni, pui tak an ni.